mi hring ril ru le ngai tuana hi thil ro pui tak thiam na changkang ber poina a hriat fia zolo hania har satna su kyang tura ngai dan te kan hmu le hriat man tangkai te le thilom lo hmu chhuwa thlengin kan ril ru hian theina ania chu ril ruwa thil thleng danglam te chu tun truma hian kan tar lang don ane hyperthymesia kan nun chip chiar taka hret chuaka soi chuak le dap thei hi mi somruk borvel chi anoma chungmi te chuan hyperthymesia hi an nei ane an chunga thil thleng reng reng chu an threvekemo ti turania danglamna an nei ti ro chu an kumu patnuwa alang chau thin thungane anei jinga mi Rebecca Serok phei hi chuan kar khat mi vel ani lai atangin thil a hretawa kar khat kanin blanket sen dangin min tuama kanuin min pomboka chuta tang chuan khovela kami hring du ber turani ti hi ka hrenga lani tina soyane minol pui chuan kumthuma tanga kumli kani lai atang chawin thil kan thethina mase Serok ro hi chuan a hrema a hrerei bokane a thil ti te a yin cheina te enghuna thlenge ti zongjong hi a hrevek boka chumi huna TV na chuak ti tenen lamin a hnu zela ala soi thei fan bokane Serok hian amu mangpo athunun thei nina soi boka thil hlau om aronin lardon chuan kamu manghi ka thlak dai thina ni atia thlasom paria tani atangin mumang hi anei trana amu mang nen lama a hriat veka wang hian mumang le atak chu thliar ran a har satle bokane a birthday zongjong po a hreveka a hriat lo om chun chu pum chunga mi chau nina soi bokane deja vu friend strong ania thil lo hmu to tinane thil kan ton thar chu ahma a lo tong to tlata in hriat na kan nei thrina hetiang hian kanom to kan ti nang thrin hi ane kan thil ton mek chu kan thluak chuan thil thar ni lovin hmule hriat hnu angdevin aron ngai ta ti na ani ber ome entirnan Burma i thian tenen in hanjina san piau in han hopa tuitia in sut lai tak mai chu ahma a lo tong to tlata hriat na hineita a chu deja vu chu ne kan ril ruwa hetiang hian engtin nge aronom thei ti hi chu chuarwal lo ania ngai dan sang sang ero atam hle deja vu tong hi kumsom panga tanga kumsom ni panga inkara hantam bera kan thluak che dan pa ngai lo temporal lobe epilepsy TLE wang ni tura ngai ane heti la hian TLE nei lem lo poin deja vu hi an nei ve thau thunga ngai dan then khata chuan kan du thu sam le suang tuana tipuitling tura kan ril ru na thoni antia athenin kan thluakin hun kaltawa kan thil ton chu kan thil ton tharnen hian angai polani antive thunga hun kaltawa thil kan ton to nena inzom na nei engemo kan ton thar le wanga ron om nitura ngai na te po a om bokane jamaivu deja vu epchia hian jamaivu homve thunga kan thil hriat tur ngoi ngoi hriat lo tlatna ani ve thungane atong tuina aloti photo chu thil thar hmuwa a hmu tlatna anghi ani berome hei hi abikin mihring le mihring in hmel hriatna a thleng du bika kan hmel hriat to kan hriat tur ngoi ngoi hriat lo hut na hi ane Leeds University a thok Chris Molina en chin na neya chuan zirlai somkwa pahni te chu second somruk chungin kongkhar ti hi trum som thum aziatira anziarei hnuwa chuan azirlai te hian kongkhar ti chu thuam zenei ani tak takem ti te anring hlel manane jamaivu hi kan thluak arim lutukin a om du bik ti halo muchuak to bokane deja visit thil kan la hmu mi alo ma se kantana thil thar ni lova hriat na tila adik ber ome Burma bokha soile taila voi khat kalna ni chuan kan thluak chuan oho khwale mun mathar ka hmudone tin athil hmu ngai lo muturin aloin buat saidona ma se han thleng chu helai chu ka hmu to thanin ka hria ti tur a han nei ta thunga hei hi deja visit chu ne Burma cable TV a he channel video phalna po nei lem lova lo chhuwa ve ngotte enfuwa hei hi chu YouTube pa ken to tinen chuan a inang lo thunga ne anthil hmu ngai lo chu hmu to tlata in hriat na aneya achan le wang phei chu soi tur om chuang lo
deja visit hi mitam takin an lo tong to a lekhabu le thon thu to ya te phei chuan hetiang lam hi mutur om nuala kanril ruwa engtin nge thlen thei ti phei chu hriat chhuwa zo rual lo ani thungane capgras delusion kan chung kwa laina na yemo kan thian thate an mani ang deuh chia midanga an lo thlak dai anga rin na hi ania ma sang thon thuwa no sen an thlak thleng tenen po in kung kaina nei tura ngayane capgras delusion hi khovela alien te chu mi hringang mel puin anin phumru ti ngai dan ron chuana nitura ngai hani boka thuak lam nat na le chian lo na aom du le zuale ne hetiang ril rupu pakhat kumsom ruk pangami chuan kumsom li chhunga lo nei to apasal chu midang angin angai tlat maya apasal hi in soifia thin ma se in landan chu ainang khop mai ma se ama inilo hatia angai dan hi aso sondu ngai mi alwa nang chu lem changene ka pasali ni love atitlat thrin ane Frigoli syndrome kumsang khazakwa somni pasaria khan chiahlo pakhat lem chanen thra deuh mai hi rilrulam thiam psychiatrist te chuan han boi pui hle henu hian lem chan thiam atm pahni sara brainheart le robin te chu mi zongjong ni tura nga ya in chei danglamin midang lema an changta nia rin na aneyane hedang lamna Frigoli syndrome hian anun ati boi hlea trum khat phei chu a mel thriat lo pakhat hi robin ani ringin ava beichiam to bokane hedang lamna nei te hi chuan an mi ton reng reng chu mi pakhat nitura ngai na aneya chumi chuan ti na ta du nia rin na anei tlat thrin bokane heril ruhna thodan danglam takhi total recall movie be chana po khan man ani nge nge Frigoli syndrome hi mu chua ani nuwa anei nia hriat hi mi somli borvel anom to ne apophenia zia mel mangle thil dang lo mu na hi ane chuma in larna mu hun lai kha kan hre chuak ngal zokin harinom khatiang hun lai khan trum khat chu in larna mu be sain kan thlir ve a varak lo mu pol te kanoma achang chiat thla khop mai zia pattern kan mu hian kan thluak chuan thil kan lo mu to nen a khai khina chutiang chu ang hle mai ti tur hi aron duang chuak ta thina kan pattern mu chu mihring melte ramsalem tele thil dang ang taka te kan ngai ta thina ne apophenia wang hian khovel mun rang ranga isua melte po anlo mu fo to thina ne prosopagnosia mele thil kan thria tur chiang bal hriat lo tlat na ania hetiang dang lamna nei te hi chuan anrim hriat na te ri hriat na le adang manga thil thliar ran theina chu an chhor tangkai ta thina ne prosopagnosia nei te hi chuan ramsa le mun ma te po thliar an har sat boka heril ruwa dang lamna hi khovel mi hring za pahni borvelin an nei tura chhut ani bokane Cotard delusion mythical theina anti bokhi thitowa in ngaina ania athen phei chu chekle thisen po nei to lo ang hiala anin ngai thrin mythical thei ani to miawa wang hian choi po mamo to lo anga hanin ruata thi thei to lo tura hanin ngai bokane hetiang ril rupu hi chuan depression na satak an hlat lo hlea an thrisel na anti chiat vek thea wangin enkol an ngai hle bokane hetiang ril rupu pakhat nuwalai tak mai chuan a ko chunga chuan engma om to lo ninangaya thil leipo atan chuan atul to lo thi chunga anung chu chatuana hremna niturin hangai boka kumsang khazakwa somria ta khan ril trauma wangin athi zui bokane Scotland hetiang danglamna nei pakhat le chuan damdoin achuasan hnuwa kumsang khazakwa somkwa January thla khan anu chuan Africa lama hruaya alumbok nen athi hnuwa shrem mun fang angin hain ngai ta a damdoina omchan sepsis wanga thianga hain ruatane Africa hian anu tharau nen an kala anuero thilovin Scotland amuhil ni nangai bokane Alice in Wonderland syndrome tot syndrome anti bokhi kan thil mulen zong hriat thiam lona ani bera kan mitin amu chu kan thluakin ani na aya lianemo tezo ke moin angai thrin hedang lamna hi anei te poin an nei hlen ngai lova
มาเส้นในไล่รอจวนนิขตะไว้ตั้มตักเตะอรอนชวกทรินทุงเนAlice in Wonderland khan achang tunu khan he tiang deuh chia hi atonga aziak tu Louis Carroll khan hedang lamna hi aneya chuta tanga thonthua ron phua chuak ta chu nitura ngayane Boan Trophy hedang lamna nei tu te hi chu bongemo anin titlat train thlai chau anei du ngal thuaya nim an pet ta muar zelane anasa zual deuh te phei hi chu kalpa ngai lovin an bokwa ka an kut telovin nim an ei thin bokane Daniel Abuwa lalna bukane zarapo kha Boan Trophy nei nitura ngayania achapona wangin pathian in rema kumsari chung chu ran nangin akhosa zuita ani kha Boan Trophy hi engtia mihring ril ruwa om thei nge ani ti hi hriat ani lova om theidan hi anxiety nen inkung kaina nei nitura ngai ani thungane